mi tam takin kan lo hriat thin dan tlang lon chu tun laia Mizorama kan thalai te runa nun na tam tak la to a lamek tu drugs number 4 heroin ngol vei to chu dam le thei ani to lo ngei tak tak thei ani lo ti hi ania ma se mizo tlangwal rol thar ani laia rui hlo heroin ngol lo vei to zel bang hial lo zu to a zela tanga siam tharna changa pathian le infiamna boxing awanga rui hlo ne a voin nia zofate khovela infiamna ngai san hlo tak boxing LPS Pro Fighter champion belt hial a hrian theidan chanchin ngai nom le chanchin ropui tak kan thirin kan ngai tha ho don ani Vantong official channel thir tu le ngai tha tu zong zong te voin pol tlak tha ni som pakhat ni lai ni kum sang ni som ni pali hian du sangna chibai kan buk chawa he chanchin ngai nom tak mai hi lo ngai thatluana a thei ang abik takin amamo tu nia in hriat te hnena lo ser dar ram turin kan ngen chau ani kan channel a hian mi en ton tlak an nuna zirtu romang chi te mi pahni khat lek poin an lo tangkai pui be sein viewer kan nei that le that lo lam ngai tua lovin viewer kan lo nei chaw raw deuh ani po a poi ti lovin mi pahni khat lek poin an lo tangkai pui chuan chu kan channel hlotlin na ani tin kan ron da thina min lo ngai hlut sak tu te zong chunga lom thu kan soi masabok ani tuna chuan lunglei electric veng tlangwal LPS Pro Fight nei zo taka middleweight title latu F lalthan liana junior chu tunge ani engtiang takin nge rui hlo wanga alo tal buaya zelbang hial alo zu to engtin nge rui hlo a hne thei annun lowin thak thleng dan le vo innia adin hunte ama junior baka lunglei electric venga khotlang hruai tu ama hechiang tu anveng branch YMA treasurer nula r vanmal somi bo boile juniora tunang din mun thleng tura mi poimo boxing lama zofate arsilian puar lal chuan oma setea kan biakna ngai nom tak mai te kan thirin kan ngai tha ho don ani zr chi baile hei voin lama te le nimin lama FB channa the answer ti a khan chanchin kan lo mu a in tun naya LPS Pro Fight judio LPS Pro Fight middleweight title ilak te po kha muluk takin kan lo thira kan lo mu che a khalaya I chanchin kan lo mu a khan rui hlo ngol vei thin tun laya mizo thalai te zinga lare em mai thalai tam tak suat tu number 4 kan ti mai heroin te po lo ti ve to thin kum som panga lek ini lai atanga lo ti to thin ini dan te in pathian le in fiamna abikin boxing manga arui hlo I hne chho dan khan kan rilruat ne le maya tulaya chuan I chanchin tlang pui ate kha han hriat zui kan du a he kan channel lo en tu Mizorama nu le pa thalai thang thar local zel tur ten kan hlok pui thei a om kan be seya tuna hian khonga in I chanchin tlang pui in tharung lovin I pian le mur na te I lo seilen chhodan zong anga kha min han thil theila I soikar laka zo na kan nei ni chuan kan lo pot chat che anga mo masabarin lunglei piang kania electric veng piang le seilian kania mo chuan boxing tinga boxing ka khel dan tan ti kha ka soi ngal mai domi inu le pa nanu hi arlal ma chhoni nia ka pa hi eflal than lian ani khalaya khan hei eflal than liana junior in nita ming common lo tak mai nia mi zawa tu phu angai ming hi engwanga khatia phu angai ti kha min thil thayam phu chan tak hi chu ka chung ka pa phu ania
kapa ming ang khan ni maya flal than lian a junior ti khani anh ấy chú chuan inau pan lai chan chin tlang pui lung le ya school kala tuan class 3 kan ni khan ei zo la hin karon mu joya class 3 le 4 hi mo ita kapa pu ta hian min la phaya kapa u ta hian football lam panga te boin khu ta college veng i football house an ti thina sarkar chumi sarkar academy yang de thau chu ni football academy mo 4 le 5 ka chu ko ma ta ei zo la 3 4 5 ani chu mo class 3 4 le 5 ka lung le ya ka phei le ya ni kan lung le ya ka chun jom le ya school chu ka school kal dan chu ni mai ta ti chuan ni tlei rol nun in man chho da na kha tlei rol nun hi ni tlei rol sual nei ve chi nei ma ve tak chi ga ni se de venga coachina aron post ang kha adik ve coachina aron post ya the answer ti aro avashil ava ula chan nang khania khatiang de khan adika kha so yang de khan ni ru ka ti ma ve me ma ru lo number 4 te ivel ang hau kha arvon te mo chu ni de me a thian ngai na ve de chi mai hi ka ni chuan ei ru lo til ti chung chak tat du mi yang chi ka ni ka ru lo lama ko hin ka ma ve ka tlan ma ve khalai kha zr kum som pangami lek ini atang khan number 4 kha iloti to ti kha dikam dike som panga kha chu ka ti der to number 4 ka number 4 ma kan adang dam ru lo dang dam do yang ji drugs lam pang chi kha chu ka ti thau to boka number 4 bi kha chu som panga ka ni atang khan ka ti chau de tana hanin zota ila ni khalaya khan hai tun lai edik kan ti ang tak tak ang hian izuk lu chil thuk manem som panga kha chuan chu chi chung ko lo om lawa ma se khan som paruk som pasaria kha chuan ka ke ma ka buai view to ani van tlang siat khopin ka buai view to mol phau na tam tak po ka na ya leng chunga to khalai kha soivek te po kha tul ber lo ani anga ti chuan eng tiangin nge ilo sim tho dan eng ti kuma nge lungle atang khan ai zol lama sim duin I thei ti te kha kan lo riat dan ania khalai atang puya khamin han thil le theyem chiang khong na zara ni lo ka begin number 4 hang number 4 khan ni me min ti boy ber tu chu asan chu asafar te khana ai angai te kha hara chiang khong na zara ka ngai theya chuan ma se kum tam tak ka lo khoral to wang han zirna lam le ai kong dang han zo tu bo khan ke ma hi cái hun yếm về tối em mà thì hun lại cái chuyện chuan sáng hi som hi pan hi ta khan ta City Boxing Academy ka join trana kada tang khan tang nei kum tak kha chu sáng hi som hi pakhat ani nga chuan akum le anga hian City Boxing Academy ka join tran tamo admission te ka vati ti hang ke mai chu ta tang chuan pathian khoi na zara engma let le lawa let le lam om lawa tuang takin boxing training the ka practice chho ve je thia pathian khoi na zara chu ni de ya chun ko sete hian min fui na saboka min fui na saboka boxing po boxing lo zong pon thu tha zong a thu tha tak tak zong pon min fui na sa thi ne mem bowa chu aloni ta khalaya rui hlo na sa takati thin enge ni tun lai tong takin edik kan ti mayang din hun te po zuk khen khagial kha inia khalai taka khan eng nge ni pathian gospel camping ate ilu nge
khalaya nangma a ngei du na aron kala khatikhan boxing lama hin ka kalang iti nge ni khalaya inun lawin thak thleng tan da na kha min han thil le them yeah sẽ vết to dẹp túi em chúng là sấy đều lo mình thì các người đàn đắc cái chú dễ là cái lúa đó chú rằng à người chuộc cháu chú cái này dễ là trắng district zela te district dễ là cái lúa đó chuộc cháu chú cái này ani chu zel pang tang kai hle mai tiro na ani ber chu chulaya chu ni e tun tu ma hian jr chan chin hi ngai thatu te pona min lo hriat pui kan du chu ke pon kha zo na khal tak tak te kan zo ta an nun chelaya va phor mual phaw kha kan tu mani lawa khalaya hei mi pui te na kan hriat dan chuan number 4 chu ti chin to le angol ve to chuan let thei to lo tluk ngei thei to lo tluk nun ral na a kan ngaya ma se ani lo wani an let thei asim thei ani mizoram khovel hriatin hetiang hian adin chhuale thei ani ti lai a hi zir chuak ila kan du em ani lo zong in ngai thatu ten min lo ngai thak sak kha kan hlawa khalama kha kan ril ru ani lo ti kha min lo hriat sak kan duwa chu chu nangma jr ponna min lo hriat sak kha kan duwa khalai tak maya tumru tak maya aizola in phei lotlin na boxing ikhel chawa khan eng nge lotlin na ilo chan to ni boxing a hin la khel rei lawa pathin khoi na zara a khel ve to china final emo i belt emo hiting kala ho ve ji ma pathin khoi na zara inter district a gold kala to a chuan i Mizoram fight night zonet siama khan i champion bokta chuan nikum pro fight le nikum pro fight a champion zo lawa chuan jungkum pro fight i ani le mai da in chu deuh jong chu mai gala khel rei lo gala khel tam lo ni khalai khan ni e manjana title in friend po khan isoya ei pro fight tun lai Mizorama ni e se te le mi thane ngai lps te midang dang sarkar te pon yanga hei mizo tlangwal rampum huak anga professional boxing lu chil te po hinom chho zela khalama te kan kal turin inin buat sai tanem in iloti to em professional boxing lampang kha ni ka tum ber chu ni chuan tun tum kha professional record a lu lo awang an lut lo da ni kum khan debut ka nei ta final pro fight final ka then kha ni kum kha pro record a lu wang khan professional record chu ka nei ve to chu ni chu lost one in nei ni mo lost one ang to chu jeng tu kumin kha alo lut lo ni mo kumin kha pro record a lut lo a an ni chu ni e kha Laudin Sanga lunglei tangwal tho WBC ya te po hang kha champion kong senan ron hona khatiang ang kha enge iril ruwa tumna te ineem nia kong sen belt thi nia luwa din sang ogalom pui takjeta ai asang e me madin sang ron kon phei ju aro pui e me ma nia ke ni tam phei chun la tai rei wi wangai do na khating hon ga thei tu kha chu belt azong hi chun karil ro hina omber lawa ke ma chu karil ro omber chu khel jail khel tam hi ga du beran ani me fight nei tam chu karil ro kala da si de ber chu nia khel sang ka thei chin sang khen na khel jail hi ka tum ber chu lan si de tak mai en pon ni sela ni e kha kan han soya enge thalai puite he Mizorama kan ria dangin ruihlawin ro rel meka atir lama po kanan soyang khan thalai tam tak mai nun beidong anom meka khang tet le na khan thu cha du emo tin tun kan hanin biak ta ka chuan eng emo han soi du te poila nein ka ringa in thlung lovin ni du apiang lom thu soinang chi te mo po ni ta sela han soi chole mai te che
ni thil dang bi ga khajun ka hrebak bik lawa I ma se ka lo ton to I lo atanga atal chu thei ani hi han soinon la han soi that le vele shim ga dua thian le umru na le tai mak na awang chuan atal chu thei ani ti hi soi vele shim dua a ni ka rol pui e hai no pang ni lo bo ya tang an la tam viwa chung ho tan bik chuan a thian nen tumru na nen chuan ni atal chu thei ni ti ka soi thei chu ni deuh maya abak han soi dan ka chiam lo wa ale ni a tong kam han thiam tak le kalama kha ini lo ti kha mi pui te pon an thiet ka ringa kha tai tu pai jan po khan mo I kalama kha chu du le kan du tok danga kan soi mai au min ka sia I birthday kha lo sia chak view te po kha nom theya kum som ni pali ti kha title fight din nei jan te le adanga po han tar lan thin ania ngei birthday te kha soi re mem June ni khat ani birthday June ni khat mo kum som ni pali nia nge boxing la khel zel lam pia lama khan nge ni kop pui tur lampang te nge kan din mun khalam kha chu selo le ni dra pathian thu thu a dai la dra tu ti khan in kom na hun thatak mai ni kan ngen na angin min han siam saka kan lom khop mai ya ni kan zel na tura po thin lung takin du sak na sang dar kan hlan tak meu che a inuna enton tlak om a hi zoram ni pui fiata kan pho chu a kha kan thil du ania viewer kan nei wak lo ni point kan vui lo wa maro chu bi pahni khat tallin abi takin thalai ten lok puina an lo nei kha kan du tak mewa chu wangin ko kha du ber junior mi inspire tu e motor lo inspire ve nana ka past life te po coach bula po poi lo e ti khan lo chang ro poi lo ka ti khani past life te po ke mai na ka soi chu du wang e men jong lo ma se we mo lo inspire ve a lok pui tu an lo om ve garin ve ta ta wang kha ani deuh berang mi pakhat tallin lok nana an lo man kha chuan a hloting ani tero ale hunrem chang thatak mai min lo siam saka kan lom lu tu ke ole ti pole bo ti baile kha inveng tlangwal zara ti to meila evlo thandian a junior LPS pro fight middleweight title ron hon tour ti taila lungleila ron ho thlen lo wangin a chanchina ma ne na inkom na kan lo nei to engkim mai a soi na in khotlang in engtin nge in lo hriat dan ano pan lai atanga voin ni thlengin a chanchin tlang puya kha khonga in min thil them kan ron tia ni ei veng khat ni ma ila kan omna section te alo in anglo an no pan lai tak khami no pan te lai lutu kha soi tur ka shilomar chu tle min han lei kang dewa rual ten han pol thochan ri hlo ten han si chho ve chana ri hlo te kha at number 4 te kan han ti chho ve a tina sa ang ringa ve ana ama pona soi tho ka ringa nge nyang khotlang ngina han zil haw ngai emo han man khati ang rup ro ka chun tok lem lawa an chung ko background kha amana soyem chu ka shechi alawa nge nyang khotlang ina kan lo boy pui ve photo chin te po kha an ni ve thawa chung ko ang te po in mo amai ro chu tiang an ni chung chuan in an mani mi mal big tak junior ate ang te phei chu khotlang ta na nok sak zong taka avachet le omero hi chu an nei lu tok lawan lo roi ve kha ani me ya chu tianga boy na han siam zong le khotlang ta nok sak lu tuka an om ngai ke ma bi ki chuan in ka she lu tuk lawa chu tiang te chuan ya tikhan engin ang zela te po khan an tang ve zel atang khanin tikhan ama zela ta na changa chona thar
anuna khana tong ve ni te pon kan sia a soi dan te pon ni a ti khan a thil ti chin te kalsanin engin sport lama khan an lut aizola te an pheya a soi to thawin kan nga se te a khanin se te boxing academy a khanin an kal chawa thei to phi a chwa via ama puna soi china chak na kha chu a re bi chuang lawa a thian te nen ten hanin mule a khati ang te khan ye maro chu i atum hi ru ve em hian kan sia a e tuna po hian YMA ang te point kan YMA member dom tak khan ni a naktu ka te po he pathian zar kan dam chon lo mu ange te po kan han tuma YMA point kan ngai lu a chuan om kan ti tak taka hetiang anga hey an soi china number 4 te pe chu nge harani pathian atang lo chon an ti china adik nakha junior a hena lang ka tian ni poina thei to ble phak to kin pathian achi a atum ro boka wang chuan hei buin ya tiang hian lo tin na ro pui tak mai an chang he awai me ang zong te puin kan lom pui me mani ti kha kan soi ange khalaya kha boboi in lo riat chian ania na sa tak mai ani rui lo te polo ti ve to thin ania ma pun azeb lova khata changa thalai dang te pona enge ni anuna en ton turan lo mu thei kha kan be se ya chu ke ni poina kan ron ngai event sui chan lian tak pakhat mai hi ania heti anga hlotin na chang thei hi aro pui kan ti ya patiang angkha alo ni thei vo in ni khovela lo thleng thei hi rin harsa inti ve view lo mo ti hetia ang hi ani ang ti hi kan lo ring chin ngai mi lo zo ka tin hetia anga a fight chawa po hi a khotlang ang phei chon kan lo shelu tuk lo zo ka chu ti ang chuan ya mai ro chu mi ina atum tak tak chuan ti thei lo pathian nen chuan mo kal san thei lo om lo zia hi khotlang puin tu na hian kan hmu a kan sia a mi na atum tak tak chuan pathian nen engkim ati thei ni ti kha junior tang hian a siang em ani ti han sei vele top nei le ani khom ai ni hei zan rei to lamani kan video hi naktu ni lai nia kan upload thei chau ari noma chulaya chuan in lo hmu dan tura kha eng tiang in nge ruam man na tlang puin han siam dan ni zan lama khan LC local council lam khan in all NGO kha min han ko khoma kan han thu khoma mo kan councilor LMC ward number 6 councilor le wat committee ha chang te point an ron tel ve boka ti khan kan han sei khom engangin nge kan lo mu ang ti te kha kan sei khoma khilai puk pui centenary a khianin dar som pahni a hian ron thing thei tura kan han be se ya junior a hi chuan khilaya veng mi pui ten kan lo muak anga ti chuan ti khan rei om chuang lawin an ron thlen chuan kan chuk phatlang hmal mai anga helaya YMA electric bank hall kot hi kot chol nuam deuh mai khan mai a chunia chuan hun toite hun ser ang tele enge molom puina thil pek ti te thu sei toi ama atang tele kami all NGO atang te po khan nei thei tura kan in ngai te ang chon ruam man na te kan han siam ani ani tak chu in ti ro pui hle mai khotlang foi tu tel si te YMA tele pol sang te point choi moi nain lo hlan hlom thil pek te point lo pein kan ringa mi mal te point te ro khotlang ang in khain lo mok don ne ro pui tak mai choi moi tlak te choi moi hi kan ti tur ani a helaya hian khotlang khoi khuwa mai po hetiang choi moi na chang kan thria hi kan fak om katia mizo society a thalama zirtur kan chop chua zel na nia apa chan chin khani e junior kha thil han soi tam lu tuk chi kha ani lowai ti mai te ang ami zia kha khotlang ina mo in tum dan te chan chin tlang pui te ni e in be sei phak bak ani lo dan ang chi te ama enton tur tam taka kha kan han soya ama nen po kan soi to kan anin kom ta ka chuan anu kharna angin emo engemo achan chin emo han soi du shim shim ang chi kha atip na angin inayem ke poi trong kam hi ka thiam lu tuk dik lo ma se kan sei veng hi junior hi kum no pangte ni akan sia a solai aizo la po achang in anu le u nau ten an ba phei pui zeu khani apai na bo ra san to a ama pun soing ka ringa anu hova khosa an ni a
he anau te ero chu ri hloina la ti boy ve deuh hlek te pawh an awm ve a chung boy pui te pawh chu a ngai ve a chu tiang chu ani a mai ro chu ani point thei to pa chua solaya aizola hei mania mi pa phi chuan khosak chuan nun han thla da tele thil kong sang sang a khanin in thla da na tur kha tam lu tu kan i chung te mit mei ven tur om lo chu mo amai ro chu chung zong zong a pawh chuan hei kan siat dana chuan chung zong zong laka te pawh chuanin a mawi chulai an awmna khat labung kawn ning ka nursery mo nursery chulaiah a awmna te pawh thinom khawveng leh ti te tan hnok sak zawng te pawhin a va awm lo ni ten kan hria a hei ama tuina line boxing te pawh thei tawpin an tia zing leh tlai a practice te hi miss hi a hlau em em a practice han thu ti hi a hlau a tun pro fight bik a pawh hian kan soi du chu a puti a anu te unau zin pang der hi thlama lok khan a borala chung te pawh chuan practice kha an join to a hemi pro fight atan a in buat sei na se em em to a i amai ro chu a puti a thi sen zomani wangin zana khan an ron phia atu ka ruang kal hnuwa i khami a training a kha i voi khat han ti lo po kha uya wangin ti khan an tlan phei le ania atuma hian a chiangin ka sia a hlawtrin na te pawh hi changtlak pathian tan tuen mal som tlak ngoi ngoi ni hian ka sia thei top a chwa ve boka a chung te chu thiam lo devin toy te in kan sei ni chu Ole kha junior a mo dan turin rel huai lai tak mai kan ron call che a hun rem chang tha tak mai min lo chiam saka kan lom lu tu ke o le ke po le pu se te chi bai le chi bai le a hei junior a kan lo beto a tin lungle electrica an veng khotlang froi tu te po kan lo beto a nang akila lungpui mo ber mai an biak lo che kha chuan a lung thu kim don lovin kan thria a ngain junior a chin tlang pui lo hriat dan le training i lo pek a tranga ama i hmu dan vo in ni thlenga khalaya kha atlang pui min han thil theiam sil theiania junior a hi siatangin kan academy a local tan ta 2022 ven ni tan ka siama kumti lampang ka da sia su lo chuan chu tiang bo vera local junior te ga pe chona mai hi chek che zoi ve le mai hi nia ti me ang sin fiam mi tan chuan ada ti me ang boxing a te po hian an sianga satha lampang te tiang lampang hi kan lo du dan le kan lo ngai dan a kha ni ve a ama kha la chek che ve ang reng viawa dam toy te po ti ngai tum wang te po ni the ti nge local tan ti khan kan la in betam vak lo ve a ke mani po khamo thiên gia gặp lụt chuộc kinh lô về cái kan academy le kan gym le kan yang lo hian an ti tho kha atui ta riawa ma kha ei zo la in luat te khan om chho ve mo te an kha nei den kola chuan kan ba kan academy no pang ho hi ein kom ngai ve sim sima ein kom chowa ka kan nge chan chin te ti han zoi mo kha in zot chho ve khan ya ama po tinge ka soyang a discipline le nung chang thang rang bi wa anu veu pe ka chuan mo atira chuan chu ka soyang deuh chuan kan lo thek en vek ani chu local kha ke mani sim sim hian a tei ma le enge a tei ma le a ti thape ang hi kan lo welcome le big zual ani chu tam taka ti thape lo te nu le pa poisa ei he kang zong chi chu local du ka tiang chi te kan lo om ve nu la wang khan kan lo welcome vek ho na chungin en tinge ka soyang en big kha kan lo nei ve chu na ka tiang ji kan mit pol la viawa ama kha teima chho ve bok nang khan a chan chin te nu kha ngan zot khan chu kan lo soi ang deuh chuan kan lo hriat vek to nu ang pila ka tiang addiction kha lo be buai ve na sa viawa ni addiction hi ke po hian mishing addiction sang sang kan lo nei veka an soya chuan mi tam tak te pon en tinge ka soyang mi a then pe chuan zukle mu ma te har sat nan lo nei a thenin nge thil khalo pui pui thil addict thi chu kan lo nei veka ni mi tu po hian addict hian soi hian ke mi zo hi chuan addict kan ti hian nge dam doi lampang hian kok dewa ma se ni kha chu ne chu tiang ang deuh chu dam doi lampang ka no pang te tu changa ti chho ama ne poi lo be to tho wanga ama soi dam pe chuan class 8 ta changa class 10 tling ka ji lai ka chu ek ma ka shelo ka hui noi thei lu tu ka che thing deuh deuh pok ang ang ti te vel thleng pana sai hai ati dana ka ti na sa over kan tiang chi
sẽ hậu bây chuan á tị nó sạt đàn chu ấy anh soi về nó sa tiếng có pa tị nó sa khá nhiều tị gặp lát lát ấy mà lát cho xe viu lát ấy tu nào anh em tay là thalak sector viu này tị này anh chu tiếng có tiếng transformation ama physical rất là transformation khá một cái về ta này chu chu ama sim mi 2023 so vel khan ni kum so ni chu hay lọt linh lệ các tiếng thì gửi tới khi bản thân sim mà du vàng khan Christmas đặc nghĩa bộ tuần đủ lâu in thế nhưng ngang ngang khi khan về ta mà bát thiên gia cả thu tra cả lâu xịt về nó sa mà ni po ăn lòm về này chú cả lâu motivate về này chú rồi cái ngày gì thế mission ngã chuan chuan có về là thì lâu lâu thì thế bát thiên in thì thọc cái mà piang mà là xóm thiên thì thế cả lâu xịt về nó sa bát thiên hiện tụ po mà xóm mà đua kan mà xem mission bốc hiện adot thèn kan lâu in bua sậy kem lúc tụ cái vàng hiện mà mình xóm thì lo adot thèn lâu in bua sậy tầm lá mà là xóm em mình sẽ cái thì na ni kum 2023 khan LP annual zone net khan Mizoram Fight Night an siam khan light heavyweight ta champion ta ne kami nu pe ga chuan pathian a lom na thak tam le zuala ei thian te an kompona thian te ka tanga ka siat le danin he tianga engamo occasional de la ka kan kal khom te hian drinks te zu te lo in pen lo om hian ani chu akal bu mak zelen ti khopa diswin tra le ka ti ang khopa kal san du na thing lunga pu ka kalom ve le zo le zu ke man mo ni kum khan tu na ne tak suai hi ne lo ta kamin ne to lo nu pe ka chuan ama kha tum le zo la a u nau te in ne ya po kal du lo thak khop khan a hun kha mang ani chu a u nau te in ne ya po hei vakal ai ka chuan kal lo ai ta practice ang chi ka thlang ta chuan ka tiang chi ka ani thau ve so ni chu ma se mani khana u nau dang te salan nei le ka tiang em kal lo kha chu ati to a ve ka chu kala ka tiang do khana nun kai sacrifice ni chu ama thil chiang em pakha tum sing hian tum chuan theilo om lo ti hi ati chiang ve em ma a chan chu boxing a phei chuan kum ni tum vel chau ala training a khati chung khan Mizoram kan boxer tha nei te national medalist kan ti te atiang thota tak ka lo ne chowa am be sei lo ni bidang chuan champion ka mo atiang ko kan thorim na hian a keng te chu pathian mal som na nia chu ma hian an ton tu tam tak o ma tum bu na te a tei mak na te an sei don chuan in sum thei na te po nyang pathian a tri na te mo hei hi soi po yan nuama soi po ka soi na sa ema pon an chan chu en ton tlak na lai hi mihring chu ka in hmu saka ngaya ai ngai tlom em boka tong tam lo boka inang thian te ta na in pe em boka ama yan ne mihring chuan chaklo na lai kan nei veka chaklo na lai ber ka tui thei thil ka kalsan thei ka chuan aba ka chu mihring ta hrim chuan haksa hi om to don lo pathian rin chan pe chuan ama yan chu mu chiang em pakhat ania pathian zara hi coach kan lo ni nu pe chuan mi sang kan lo em kol ve a mi ja sang chung ko background sang hak san na tam tak lo pel tlang to mi sang te kan lo em kol ve a unboxing a bikin boxing an ti la tianga chuan ne ko soi tambel te jinga chuan atuma chiang i kha a poi mo masak ba ne tuma chiang ni chuan mihring tlan hian thil ti hi alo har san lu tuk lawa nan tuma hian kan chiang lo deuh midang zitlan pawh ka hmang theuh ni chu junior a bika kan soita ka chuan tuma chiang em a a ti tur a chiang em a thil dang in ham tang lo ni en tiang nan khoi lai birthday na kalemo khoi lai in nei na kalemo khoi a mo a henge thil dang ti kha atum lo thil tum kha jing let lai a training kha ni top chuan a tu lang angin a in hloa tiang khan hei mihring in atum a chiang chuan kong dal thei tu rak chu an hne thei phota tuma chiang khan chuan nge ma ni nuna te a in khel na te engkima har san na paltang tom toi chuan nge
mishing kan lo strong ani mental and physically ama chu apoi mo masak apoi mo ba chuan pathian a mu fu lu tu ki apoi mo lai be pakhat chu ni ta amma tumna bia ba ka pathian a mu fu ka ama chuan mal som na keng tel ka ti ke ma chuan chu lai chu poi mo ti lai ta ne alom le mai ka ya isoi karil ru lo taksa cher cheve deuh tok mai a ron kal tiramo tu na ngani kha rin chu a har ve manga dro ania la mai kan sai tam du chu mi tum ta ken ru thau tu to chu an sim thei lo an ti hi nia mi shing hian tum chuan thei lo lom lo ti chiang tu pakhat ani ve a an sai me chuan tun lai Mizoram thalai te ru te thila bu hian tam em a abi takin number 4 at pon yang mo he tiang ta ne challenging ka ti ve a ti dei tiang hei inspiration atan po ka du khop me ke ma pon chi alom chu tak mai chu ni e tu na po hei an channel po ina kalo soya amane kanin komna anun chelaya zuk formol pho kan tum na lam ni lova khalaya a en ton tlak na lai kan thalai tam ta na en ton tlak ani ji akha ei pho chua kan du chu in ril ru po ni in ka ringa nang ni po in ni ji kha chianga mishing te chu kan nun to te chu kan nun kal to ne ko kiel te lo wa kal lian to ne apoi mo be hi chu kan nun la kal le zel tu wi ni a tu wang chu nun la kal le zel tu ka tan junior ka po nun kal to ta ka chu eng ma je to lo wa a nun kal le zel tu ta na fui tu tan po tha tu na e tia kan eng lo hi a chan chu mi nan sia to dan tu chu junior ka chu ui thei thil ngol veia tanga tal chu ke tian ding mun thleng le ni ti kha mi na sia dan ni don ta ama pona du dan ni to wa a chan chu hak san na lo pal tang hi enge a safara te he ti me nga ui thei thil ti tan en ti an ku vai ei rot ei na sala tu pon ku vai en sim thei lo ni mo a safara ka om ta ne e sa to nga ku vai na sala tu pon an ngei thut chuan enge angka te am puma te hak san na tam kan to ve to katiang tal katiang po kha sim henge katiang hak san na tu kha ku ve ya po ti me la ku ve kha ka wa dan hian ni lo in ku ve ya po katiang ang a safang na ti me ang at tak sa thin le na kha om ve ka ni chu po chu tal chuak thei mi lo an tam ve tho ani wa ku wa ngei tum ngei thei lo ngei jiang ngei tum ngei thei lo sa da ngei tum ngei thei lo si kha rat po ngei tum ngei thei lo an om la ya nge mi in har san na pal tlang dam doi addiction a tal chu har sa ber polan sai dam doi atanga tal chu thei ro pui ka tia hi sport hian sport kan ti mizo in fiam na kan ti hi hemi hian thil sang nga mizo kan nun da na te kan le ka je na te kong tam takin min puyen ni ti hi an sai ve ka shim ka du bo ka mi lo ki ta ka chana lo mo me ma le ka je ga po hian an puya an tun lai mizo society ti la mizo nun shim ma hian nu le pa ten sport ti don chuan class 10 ni passport angai class 12 passport angai kan ti thi ni kan kalsan hun to in ka sia no pang te to changa sport ti hi chuan 100% in 100% in an mi zong zong an that puya ti lo mai la atam zo khen sport hian nu na kai shuai ni that's ke ma chiang em pakha chu no pang mental and physical hi an fit chuan le kha pon thiam ire ti ang ka sa am sia chu ta chuan le ka thiam re rang chu thil ji ti pon nuam kami zo mindset ril lu a chuan kan fai le kha thiam lo em sport ta kal ro se te ning tia an tia hei ki ma po mi lo bet tam jok nu le pa chuan kan fai le kha thiam lo tu ka kam fa fai le kha thiam lo tu ka school kal pe lo lu tu ka boxing hi khel se kan du an ti le te che ani boxing tan po le ka thiam lo school kal pe lo a le kha thiam lo na chuan lam boxing lo jik tum ka an discipline ni tha tai tak tak lo wa tu wangyan le kha lampang pe all round development ani nangin le khai tu kal se kada kan sport khalo ti box se annun kong ti top meng an hun all no kha atlang tuin ei lai ka ve de pakhat kan soi tel ta nga kan no pang nu na hian hei kan ke ni bo kan ni tho kan that kan play role lai ti me la high school te middle school te kan kal chau yang school bang hi
eng ma ti lo kan ho to pa ne kan ho hun ol kan nga ni ta chuan hun ol kan nga chen enge lo tlen ti chuan sual na hun min te ni e ti dei la u te ai u te ang ko man an ti ke kan ngai tla an thil soi te kan ngai tla an ti ang ka ti ve chak na kan vil ru lo un tu a chu tak tu nu le pa te kan fa te hi hun ol siam lo ang u a thil zir ti rang u sport emo enga motal an school bangai han ti la hei ai hian kan thalai nun lo la kal zel tu ai han hong tam ta kan nei ka nga ke chuan en ti nan an school bang chi a phone an en lo len lenga ka tiang ti lo kan school bang vela enga mol le kha zi le kha de lo in sport activities nei ti la chu chu an nun konga na sa ta kina shuai do na helai ti poimo ka ti mo hei po hi an soi zau na deuh te yom se ka soi zau cha ka ma te pathian ni ai ka zo men la pe le tu ngai la ni eng po ni sela sete boxing academy te in han tia hi mi zo thalai tan in hlu abi takinam i nangma mi mal tak bo i chuanom i hlu kan ti tak meu mewa i chan chin te po hi han ti acha kum khop merem chang te lo ta ka le kan la ti tura te po ngai ta ila pero kha thu tha tak mai min han soi saka kan lom khop maya ama akha junior hi ilo thir dan mai le nge ruwa man a malam a future huna ruwa man puite ilo nem hei tun nai lo ka po din chang ate izu fuai ta kan theve kai poimo zia sui to ang khan ama hi a be se yom pola ida i mo en ka sai tam deuh chu mo mi tam plak po hian kam fa pa hi be se yom em ti hian mi lo zo thina academy lo kal le til ti ra ke chuan khovela chuan thokri ma piang te mal som na khovela ni na mi thokri ma piang te hian mal som na nei do na chu wang chu tu po hian be se yom ka den thokri vek chuan chu wang chu ke mam principal ve nia a chan chu a thiam me ma talen em ti lam pang hi ka ngai poi mo te chim lo wa ai chan mi thokri te na na ni wang hian chu ka lo eng lo da na tu na ta hian lung le a hian sete boxing academy hi branch danga hong ve kan til ru ke wa chu junior te enkol hei collaboration anga kalin chu junior hian solama chuna enkol anga khati ang khana future ka chu kan soi tui lu tuk tu chu eng khel so zel da na chu pathian thu nei se solama lung lei lama se te boxing academy branch danga angin junior te nang kan hong anga collaboration in mo chu junior ka chu ala practice anga solama enkol pa bokanga ta chuan ke nin din sang ate kalzel da nang po lampang e mo in khel na sim sim chu nakum lama ngai tuat le tang kan da sim sim a tu na ri cho in khel zo chi an mani ten relax se christmas kan hun pui te lo thleng sen to an zo se e ka chu lung lei lama gym boxing gym ani chu ta chu kan hong felang ate kan kal tel tan tu chu kan rom han zo kang lung lei khopui mai ba ka Mizoram chimlam tan lama lo tui te tan tang kai don le men soi zau ta gom le mai til dam dam te po te ro ma ro chu eng po ni selen i thu soi kha aro pui te tia ni a kot te mo se te a khanan hlo tin na le an hlo cham na kha om mi lo wa an ma ni tumru na ani ti khe soi chuak thiam khop mai a ro pui ka ti khop mai po ni selen ni a rei de don ta ngai thatu te po min lo se thiam sela hun rem cham thatak mai min siam saka kan lom khop maya engemaw toite a hnu kharna a tlipna angin a han soile du te ineem alomom an tila nia nang nin tian mi nang koma junior te tun sin mi lo po chu asaki kan loma kan du be ka chu mi hian lok pui se ti hi kan du a engemaw har sat na nei emo tiang lama eng lo te min zo du nei ka chu mi biak lo in thasung lo la phone call kan lo chang man lo ni pon message tal te pon mi lo bia se man huna ka til me anga chu kan soi du ni se nang ma po kan lo ma e ti anga kan chan chin te mi lo ngai ven sak le mi lo hriat sak le e ti anga in kom le hun tha tak mi pe kan lom le tu ka nang ma po kal zel da tu ga du sak na kan lan hal ni se e pathian in mala som ngai te kan be se ni alle hun rem chang thatak min lo siam saka kan lom le tu ke o pe po kan lom le tu ka
kan soita ang khan he video kan siam hi nizan lam ania hei wang hian kan thu soi ate hanin cycle deuh le in hnerem chia lo te om the nia thlir tu te hriat thiam na kan ngen ani vantong official channel min ngai hlut saka min lo thlir sak thin tu zong zong zofa te chunga lom thu kan soinon mol mola kan channel hi subscribe like le comments te share te min lo ti sak ram turin in khongai na kan han ngen non le cheu ani e